หุ่นทาเลหุ่นลมตักไม่มินเปเลตูลัลปาอิสราเอลเตปะเทียนกันปะเทียนนงจูฟักินรอเซอาเมนลัลปาดำนาโปรแกรมคลีร์ตูซงเตเท่าเลคริสตากันเมเซียมิงินจิบายเวกอุเลลัลปันหุ่นชาหุ่นลมตักไม่เฮหุ่นทิมหน่วยเฮียนมินเปเลตาอะลัลปาฮิกันตานอัฐาอินลัลปาฮิกันตานอารปุยตักเซตันีหุ่นทิมเละหุ่นคิรตักหน่วยเฮียนเลงมาอิละลัลปาเกาเละทันอามีอิสราเอลดิกตักเตตานจวนฮาร์สัตนักมุนักเงยเฮียนลัลปากันตานอารปุยเซียเละอัฐัดเซียฮีเชียร์มอลไทตูร์เฮียนลัลปันกันมามินชบสักะจุมิเชียร์มอลไทยลัลปันมินช่วยฮีอวารปุยติราอูลัลปาฮีกันตานะชาอันนี้กันตานะชาทีนลัลปาอิสราเอลเตกันปะเทียนจูฝักเละจอยมอยน์เราเละรอเซอาเมนโอเละตุนจุมาโปเฮียนกุมสังนิสมนิปักขตาลัลปันอามีอิสราเอลเตตานากันจ้างวันตุระมินเปกจันจินชามาทายเจียกบุงตั้งจงลลิสวทุสอยมังปกเฮียนลัลปันอลัลรัมทุตักมินชิลเลโดนอันนี้ติจวนตั้งจงลลิสวทุสอยปัสรินาติฮีกันเหล่าชินเชียนาดานตุระลัลปันมินชิลจูอันนี้จุดเตียงอังจวนกันเหล่าชินเชียเละไม่โดนเนี่ยจันจินชามาทายเจียกบุงจ้างสมถูฮีตุนจุมาลัลปามินชิลตูร์จูอันนี้อิเลวเชียรังอูดิกนาอวางตีดูดาตัวเตจูอันนี้โลวันลัลรัมจูอันตาอันนี้สีอัตีอันนี้ลัลปันอัทุตักกันจะวายตานอัทารินเชียเทียมนามินเปอินมัลมินสมสักโรเซอาเมนโอเลดิกนาอวางตีดูดาตัวเตตีจูเองเงนีอังโดดสอยเลวเลรินตะกะฮีเอ็มมีนีอังดิกนาอวางตีดูดาตัวเตจูเองเงนีอังตีฮีควยสนปอยหมอตักไหมอันนี้มีตั้มตักจวนโดดสอยเลวเลรินอวางตีดูดาตัวเตจูอันนี้ไม่ล้มตีอินอันสอยชินอันสอยเงียงไม่รอจูอาจารย์ดิกตักจูอันนี้เราโดดสอยเราเละรินวางตีดูดาตัวเตฮีดิกน่าวางตีดูดาตัวเตจูอันนี้ไม่ล้มตีฮีอาจารย์จูอันนี้เราตีฮีอันนี้ตุบไม่นี่ดิกน่าจูลัลปาอิสราเอลเตปะเทียนกันปะเทียนหนุ่งจูอันนี้จุดที่อันนี้จวนจันจินชามาทายเจียกบุงจางสมทัวดิกน่าวางตีดูดาตัวเตจูอันนี้โลวันลัลรัมจูอันตาอันนี้สีตีทูฮีลัลปาอิสราเอลเตปะเทียนเลเลวันลัลเบอร์วางตีดูดาตัวเตจูอันนี้โลวันลัลรัมจูอันตาอันนี้สีตีอินกันเชียร์ไทยตาอันนี้กันเชียมติระองดิกน่าจูลัลปาอิสราเอลเตปะเทียนจูอันนี้กันสอยตากอังคันดิกน่าอวางตีดูดาตัวเตจูอันนี้โลตีปะเทียนเละขทูอินสอยฮีโดดสอยละวะเตอันนี้เราเละรินตะกะเองกิมะสุมเละปายอันนี้โมเองกิมะอันนี้ไม่ทิลกันตีนะเองกิมะเฮียนรินตะกะอวางตีดูดาตัวเตฮีอันนี้โลตีน่านี่ไม่ล้มตีอินมีตั้มตักจวนอันสอยชินอันนี้มาเสกันปะเทียนเละขทูจวนจูอันนี้เราตีฮีอรอนชานนะจูอันนี้
eng wange kan ti chuan lali suwa Krista tel lo hian dik takin thil ati thaya rin om takin kan mihring chelai le der pathian kan sel to that nazar atang hian rin om tak le dik takin engkim ti thei tu khovel mihringa hian mihring engi mozat hi an om tlat mai ni lali suwa Krista tel hau lovin lali suwa Krista po shelo lali suwa Krista chandam na po changlo pathian nung engkim ti thei betu po nilau zinga hian dik tak le rin om taka thil ti hi an om ani tung mi te chu an ni hlo van lal ram chu an ta ni si atia ni mai lom an ti ani lo reng ani ti hi he hun nu nung hun tlai to taka hian lalpan min hriat fia thiam tir hi adu em chumi ani awang chuanin tlang chunga lali suwa thu soi hi kumsang ni som ni pakhata hian lalpan akole athan ami Israel thardik tak cross pathian shindik takte chang vontura min pek na chan chu ani tun huna hian kan soi fo to angkhan liberal zirtirna zaw tlaran tak mai pathian le mimal nun inzom na thup bawa mishing le mishing inzom na tho ho na inpum khat na lampang hoya pathian le khathu in zirtirna diklo hi tam tak tun huna hian alo thleng to ni pathian tluk san na hun rap thak tak chu alo thlen to awangin chu wangin digna awanga ti du da tuar te chu an ni hlo ti po hi mirin om dik taka engkim ti tu te chu an ni hlo van lal ram chuan ta ni sia ati ani mailom ti han soi thin chu tiang anga zirtir na pechuak thin chu khawela hian Christian te zinga hian mitam takan omani chu kan pathian le khathu hian aron soitum tak hi ani lo reng ani ti hi tlang chunga lali suwa thu soi atang hian tun hun pathian nung tluk san na hun rap thak tak le liberal zirtina pathian thu adal zonga soina pathian le mimal nun inzom na le inpum khat na thup bo zonga pathian le khathu diklo taka dal taka in zirtina omek na huna hian lalpan akole athan te chu adik takha shaturin mindua tlang chunga lali suwa thu soi hi kan chang vonatan lalpan min thlan sakani aro pui tak zeta aril em bokani hriat na tura lalpan beng apek lote tan chuanin hriat thei chi po ani lawani tuna khowela zirtirna liberal zirtirna pathian thluk san tu hoi san tu pathian minglam tho si te zinga zirtirna diklo ron pe chuak tu te hian hetiang anga zirtirna diklo tak hi an ron the darta chowang chuanin lalpan adik tak chu min hril kal zelta ni chowang chuan dik na chu lalpa Israel te pathian chu ani chu ti ani chuan chanchin thama thai ziak bunga chang som digna awanga ti do da torte chuan ni hlo van lal ram chuan ta ni si ti hi lalpa Israel te pathian awanga ti do da torte chu an ni hlo van lal ram chu an ta ani si ti hi amining tak adik na chan na dik tak chu ani ti chuan thiar dan tur dik tak po chu ani ti hilal pan min shille tani awahan ro pui em kal sual na renga om lo Zion fa te tan kal sual na renga om lo lalpa ko le than ami Israel thar dik tak te tan chuan awahan ro pui em hallelujah kan wahan ni hlo te lul em tun hun thluk san na huna hian pathian hoi san na hun rap thak tak huna hian
lal Isua Krista a zel chuan lalpa Israel te pathian kan pathian chuan min hruai lut ani pathian thutlung chu afapa lal Isua Krista chu ani a chu wangin ami Israel thardik tak cross a pathian in ashrin dik tak te chu pathian thutlun na thar afapa lal Isua Krista kan mesia nen zel chu min hruai thleng ani hallelujah avahan ro pui em chu wang chuan kal sual na a om lo lalpa ko le thlan Israel thardik tak pathian in cross a hrin te tan hian avahan ro pui em chung te zinga tel theya lalpan min hruai ngot mai hi unaw te u kan vani hlo em kan om na mun tlang san ani a in mureng theilo ma ila lalpa Krista a chuan lalpan tun huna hian kami te chu huang khata veng tu pakhat nein an omang atiang khan lali so Krista a chuan min hruai khomin la in hrengai lo le la in mungai lo po ni ma ila Krista pathian thutlun na thara chuan lalpan min hruai khom ta ani amma awanga tuara chana she om tam tak tuar tu te hi Krista awanga lalpa Israel te pathian kan pathian nung engkim ti thei awanga adu dana athu chowa lalpan kallo thei lawa arshoi te kan ni awangin Krista awanga ti du da tuar te Krista awanga khovel tan le kanti sathin lung ta na ke bai to te hi lalpan anena min hruai khom ta meka tun huna hian a tharau thiang lim chuan tharau mit le tharau beng chu min pe a alal ram thu tak chan chin tha te chu min hril fia sakin hriat thiam na min pe zel ani kal sual na a lo Zion fatetan avahan ro pui em min thanga min hruai zel tu lalpa Israel te pathian kan pathian chu fakin omro se amen Timothea thon ni bungthum chang song pahni a chuan ni e pathian ngai saka Krista Isua om reng tum te chuan ti du da na te an tuar zel don alauti lal Isua Krista nen chu pathianin min hruai thlenga lali suwa Krista a om reng tum te chuan ti du da na te chu kan tuar zel don ani alauti a chu wang chuan lali suwa Krista a om reng lo theilawa lalpan a hruai te hi chuan lalpa Israel te pathian kan pathian nung min thlang tu awangin ti du da na te chu kan tuar zel ta ani tin Petera thon khat bung ni chang som ni le som ni pakhata khan thil in ti suala wanga kutlak in tuarin chel takin tuar ngot maula fak in hlo na chan tur enge om ma se thil tha in ti awanga tuar na te chu chel taka in tuar chuan chu chu pathian lom zong ani chu tiang ti tura ko chu in ni zo ka sin Krista po in atuar sak cheu awangin aniak nung in zui theinan enton tur anhut chia cheu kha alauti bokani kan mission na awanga mishing atanga thil kan ti sual awanga kan torna kutla kan torna chu chel takin tuar ngot ma ila fakan hlo na tur hi a om ngot lova ama iro chu lal Isua Krista Israel te pathian kan pathian nung awanga thil tha adu zong kan ti awanga adu zong tilo theilawa lalpan min hruai na awanga kan tor na chu chel taka kan tor chuan chu chu pathian lom zong ani ati hei hi kan hriat fia atul thin khop mai pathian du zong thil lalpan min ti tir awanga torna nilaw mishingina kan mishing du zong kan ti puitlin tumna awanga kan torna te hi chu chel takin tuar ma ila lalpan min fak na tur hi a om lo reng reng ani ti hi
mi tam tak chuan an mani mi hring du dan ti pui thlin an tum na awanga chel taka an tor khan faklo turin anin be sei thin ma se chu chu lalpa lom zong ani lo chu chu engma asot lovani ati ma se digna lalpa Israel te pathian awanga adu dan ti pui tling lo thei lawalal pan min hruai na awanga torna ero chu chel taka in tor chuan chu lalpa lom zong ani ati lalpa Israel te pathian kan pathian chuan ama du zong ti lo thei lawa a hruai te reng chu ama minga wangin ama awanga torna a om don ani ti pathian le khathu atangin min shila chu kan chuwa hian alo thleng thin ani chu thel taka in tor chuan chu lalpa lom zong ani ati ti chuan chang somni pakhat kan chiar thlak chuan chu tiang ti tura ko chu in ni zo ka sin Krista poin atwar sak cheu awangin anhiak nung in zuinan enton tur anut chia cheu kha ati lali swa Krista chuan min tor sak to a chu wang chuan anhiak nung min tor sak na kha anhiak ka zui ni mai lovin anhiak nung kan zui theinan lali swa Krista khan ator na kha min lo nut chia sak to ani chu wang chuan digna lalpa Israel te pathian awanga ti du da tuan na te chu kan chunga thleng tur re ani chu tiang anga lalpa awanga ti du da tuar te chu an ni hlo e van lalram pathian lalram chu an ta ani si a aron ti ta ani chu wang chuan lalpa awanga tuar tu te zinga lalpan minda ani chuan mini hlo kan ni ti na ani keima nin kan mi hring du dan ti pui thlin awanga kan tor na te chu mini hlo kan ni na ani ngot lo lalpa du dan ti pui tling tura kan tor na te kan chan na te mu sit endong doron eat stick soi chiat kan tor na zong te chu mini hlo kan ni na ani ti lalpan min shil ani chu wang chuan lalpa awanga tuar thaya lalpan a hruai te chu mini hlo kan ni van lalram chu kan ta ani si a tuna le chatuanin van lalram chu kan ta ani chu tiang anga lalpa awanga tuar thaya chan thaya a hruai te reng chu lalpan mini hloa min puanga min chiara van lalram chu kantan aloda khiawa tuna ngei po hian atak practicalin kan chang tangal ani hallelujah ava hanro pui em khovelin a shelo khovel tan chuan atla kani ma se tatuan dai ani hallelujah van lalram pathian lalram nei tu kan ni hi apahan ro pui em chuwang chuan unaw te u lalpa awanga kan tor hi aro pui ani lalpa mit mua lalpa awanga kan chan te kanin sen sote mi mu sit endong hriat thiam lo soi chiat kan to te hi mo aro pui ani mini hlo kan ni na ni ti hi he hun khirto tak mai pathian thu tak pluk san na hun rap thak taka hian lalpa ko le than Krista taksa te chuan athara hre turin lalpan min du ani chuwang chuan tlang chunga lali so thu soi hi lalpan kan chang von turatan min pe ani ti chuan chanchin tha lukaziak bungruk chang somthum pahni atanga thum lia khan ti hian alawin ziaka nangmani mangai tu te chau in mangai hian that chuan bik na enge in nei miswal te po in an mani mangai tu te chu an mangai ve thau si a
in la ka tha te chunga chau that in chua hian enge in that chuan big na le misual te po in chu tiang bok chuan an ti ve tho si a mu let le theina tur hne na chau thil in puk tir hian enge in lem chuan big na misual te po in an mu let le theina te hne na chuan an puk tir ve tho sin alo ti a hemi thua hian lalpa awanga ti du da tuarte mini hlote van lalram anta ni te chuan lalpan ama thu chau oi lo thei lovin min hruaya ama minga wangin torna le chan na ruama te min lu tir thin ma se nang mani mangai tu te chau in mangai hian that chuan big na enge in nei mi sual te po in chu tiang chuan an mani mangai tu te chu an mangai ve thawasin ati hi lalpan min kal san tir ta a lalpan ti tura min ti chu mu le tur om lo ma se lalpan min ti tir mai ani zentel te chuan an mu le tur chau hne na khan an pe thina an mani mangai tu chau hne na an mani fak tu le choi moi tu hne na chau khan thil an pe thina an ti thei thina ma se lalpa awanga ti du da tuar tu te chu lalpan chu ram chu min kal san tira mu le tur pakhat ma om to lo po in lalpan ti tura min ti chu kan ti maya lalpan ti lo tura min ti chu kan ti lo maya lalpa che hi van lalram pathian lalrama chuan keima ni alal na le thunai na chang tu chu alo ni ta ani digna awanga ti du da tuar te chu an ni hlo e van lalram chu an ta ni si a lalpa awanga ti du da tuar te chu an ni hlo e van lalram chu an ta ni si a avan ro pui em van lalram pathian lalram chunga chuan lalpa chau chuan keima ni alal na le thunai na alo chang ta a lalpa thu chawa engkim ti lo thei lawa lalpan min hruai ta a chu kan ni hlo em na chu ani kan mi hrin na chuan lalpa du lo ang zonga ke pen adu chang a om ve thina lom ma se lalpa chuan kan nun pum pui chu min pum mama min nei zo vekta a van lalram nei tu a min siama mini hlo a min siama khovela luang ral mai tur thil min ti tir lawa tuan dai thil zel chulalpan min ti tir ta ani digna awanga ti du da tuar te chu an ni hlo e van lalram chu an ta ani si a lalpan athu kan zawai atan atharin mal min som sakro se amen